kheng bet tu kut bor chu ti chiar chhun zom na part 3 bung khat na kut thlera chuan mi tam tak pen ri te tu ti emo in awa a thole to ti a in au thom te kan hria a ti chuan pen thom chu kan kong khar bula chuan a topa phur tak le dim deuh si a kong ka ron kik thom kan hria a ngoi rang chuan kan in em thapa tu ma kan che chang bok lova nidia po chuan zoite a in ni ta in ni po chu a top chuang lova an han kik le a kong ka chu dim te hian an han honga mei che o hian susan a thole ta ti in lim le phur tak hian aron shrila I suanu mari le zo ani chukan ma a chuan an ron dinga mi an han en chianga an ngoi taringa I suanu mari chu aron pen chuaka kan fapa thi chu a chala zoite hian aron fopa zo ani lu truak var vo to po chuan aron fo ve a hetia an ron ti hian kan nu lung chebai vai ham hai trana chang po shelo chu an ron ti hara a tap theita a khalung ngai na ni to sual kan to na ni atang khan ala tap mi alo ni a zo ani chuan no pang chu a choi ka nga khuma amut thattir ta a mari chuan kan nu chu a thei to pin alo hnem boka rim tui te le mi thi hnoi tur chi te chu an han phora no pang thi taksa chu an hnoi ta a susani chuan kan fapa hi a thi don ti in hria em ni heng thil te hi in ron ken ati a ti in a zota mari chuan nilove susan thil mak tak mai hril che kan chak em mai a thlenga ma se in lungai na ka ron mu khan ka tim le ta ani ati a ta chuan susani chuan thil om dan chu hriat veka du thu a hril ta a mari chuan han soi ta a tuk in khwa ala thim deuh lai khan huana thlana kan vakala a hmun kan thlen ma in mari magdala khomi kha kan hmu a ani hi kan ma a alo vatlan masa ani a min ron awa a thole to aron ti a adang veka a khur chiam mai boka thlana vatlena thlan chu alo ro avek thu te min lo hrilta a keini chu kan tlan te thuaya a soi ang che chu alo ni a an chin che a an kalna te chu alo chata lung chu alo lum son dai ani ati a zo ani chuan golgotha huna khan hemi hi thina ina chel hlen rol ani lo thu ka hril to rem che ukha ati a nidia chuan ani le enga tinge heta in local kanu tapa kianga hian ron hu in ring dew ani mo alo ti a zo ani chuan akal na chin kan hrita si lova harma sakhan a aulom lom kha ka hrenga kan ngai tu in he no pang motor hian alo kala ni ma na ti in kan local mai ani ati a susani chuan heta chuan alo kala lom harma sa chuan a thi ma khana mu a keini chuan kan hu ve lo kan mi ta dil tlatani alo ti a mari chuan ka fa pathnoi tura rim tui kan ken te chuan I fapa hi kan hnoi ta ani hi chu phu po a phu reng ani alo ti boka enge mo chen chu thina pindana chuan an thu a no pang ruang chu an han song bol vela an veiwa po in thom dim takin an kala I suanu mari le zo ani chuan thlamon na thu te suin mi te an hnema keila chuan bara ka khon lem lova hei chia hi ero chu ka hria thil dang zong aya ka hmangai zok chu ka bula amurenga a thi ani ti hi ti chuan ka thinlung chu ka ti sak tlata ke si pia a rom si pai hian si paya ka tan hu renga khoilam hoima ala tong trai ngai lo khan he nazaret I suan he na hian ka tong traya thi na thing cross pula le josepha huana khan lung chia tak me vin ka tong traya ma se mi anui zatin mi a musita damla chak em chu hei thi in a mureng maya thi hnial loval lem kha aladam si a thi hnial lovalem kha aladam si a dik tak chuan chung an sia chu ka chunga keima chung leo wa atla ani ber mai susani chu alo dinga a fa pa bianga chuan a han fo pa ani la chuan a hre top si lova amu hil po chu ati tho thei top si lova kalo tiril ru a an vai chuan no pang chu anon fo clear a nazaret nu marin aron fo a kun lai chuan karil ru te in ani tan chuan mi hnem na thu soi te chu a ol khopang chu a fa pala aladam sia kati a susani chu ka kianga alo kala phum na tur thil vel bo sain kan kalania sipia lungdam takin lo omro inti pachang sham ro o kati tak takania aron tia heti tak hian mi ron tina a
a thinlung nat zia chu ka hre thova ka che chang mi lova ama po chu ka lo en bok hek lova ka thu renga ka fa parwang chu ka en tlok maya enge mo han seile tumni om tak hian han toy de usata ma se a hoya nidia le zo ani nen chuan an chuak ta a ti chuan nu mari chuan no pang ruang chunga chuan pangpar te aron da kuala ka hne na alo kala ka kutaron vuana amma a huana atiang bokhan onem dam dia hian cpo a hantia ka changmi alova cpo a hantile a I thinlung ti khau su o ingai to na te chu ka hriat thiam pui vek che asin I tuar na ta I sun hle pu ina om tho mai tun mani thuma khan ka fapa po athi a ka thinlung hi apua ke ta hian emo ka ti ve asin ma se tu na chuan thi na hi muthil ani ti ka hre chiang ta a mu hil chu eng ti ka emo an tho le ngei don ani aron ti a ke chuan thil triak tir te chu aron thoya akung puitar chu a hnut chhia si a aku mum chu athlia ka akung tarvoi chu ala om ta jok sia a an chhia chu ka chunga keima chung nge ya hian om ta ni ka ti a cpl chu tiangin ngai to reng su no pangkhan na te chiam nei lo ani lom ni aril ru kha a tharau ha chol na tur thua thoi damin a omani a tharau ha chol na tur thua thoi damin a omani thlamong takin amu hilani lom ni kha tuna te hian la damin engkim hi shevek si sela engtiangin nge iril ru a shomang le mangai na kutin a shwaita ani jok mai thesin ente ma athi mel te hi a hlim mel sin ati a ke chuan kapi itan chuan hetianga thu soite chu a ul khopang chu I fapa hi I soi ang khan tuna po alanunga I mel ti hlim tu po alani le nge yang ma se hei ka fapa chu athi ina murenga ami thian khovar eng amule don to lova he chiat na in chung hi a ori in aron thang khok ngai to don heklo a phum na tur buat sei nan kalme ka thana chuan an zalanga kamithian ka mule ngai to don si lova ka ti a ani chuan cpo I hriat thiam theilo na hi thutak le amoina ne na inin kara puan jar thim cha pui mai ani khongai takin min han ngai thlate hetia thi na ni om tak bula kan din rengla hian ngun takin lo ngai thlate o kumsom thum pathum veliam ta khan sola ya bethlehem kho aran ina son naw kaneya Nazareth khomistri Josepha na pui hual kani a mipa ani na ang chuan min la khoi mi alova zol nei ten fapa ka nei tur chu tharau thiang ni machine ani tur thu an lo soilok dai to a beram veng tu hote an zinga pakhat phei chu ka hne na ala cheng ve nge a khang te khan alo pian thu angel ten an ron puan thu po an shil thei fe kang che no pang chu alo thang lianin alo chak ve zela Josepha na tho ang te aron zil chho ve zela ma se no pang dang a ang lo tlat maya athu soi eng emot po atama kalo hre thiam hlom lova ti chuan alo puitlin chuan Jordan luya azukala chuta chuan baptist tu zo hana chuan ente u pathian beram no so ti achibain alo choi moya ti chuan zo hana chuan alo baptisa Jordan luya aladin lai chuan wana tanga olo chuak hian hei hi ka fapadu takani ti in aron puang le ngala heng thil thleng hi a hre tu ngei po tun thleng ala daman tamasin abak chu ishiat ang hian zir top ni dar kar kuan a cross a khana thi a hei chol kar nim hasabera zol nei te hril lok na le ama soi ngei te ti dikin mithi zinga ta a thole tangei ani hi ati a o nu tha heng thil soi te hi tan chuan har salo reng ang chu I fapa khen be a om kha tu na anung le ta ani a I soi angin ke ka fapa ve zong a thimiaw ani hi ka ti a mari chuan iril ru tak tak I thinlung chungril takami iron soya wangin kalom khop mai thinlung chungril tak tak ngai to na a chawani thu tak puan chu ani theini thil mak tak mai kan hrilang che ka fapa hi rei lo te chung chawani kan hmu thei don ni chungnung bera thil ti theina lan fia tir tur chaw lo kalani a pathian thu cha keng tu ani a tu na chu thu cha chu apuan tak nu le thole na a pathian thil ti theina a alan chian tir ta ka hi chuan apa hne na a chho thoi mai don ani chutiami akal san hnu chuan kadam chung hun engemaw chen chu kalamang ve anga ma se ka thlaphang lo a chan chu a tharau khami hring te hne na hnut chhia atiam tlata he ka taksa hi chua san tura ko kani ma lo chuan chu hmangai na a chuan ko omreng mai don ani
chu mi nuwa ero chuan ka thlarau zalen to chu chatuan in a hne na om to don ani harma sakhan a thlarau nun nem takha nu chia ve che u em cpia susani le ni dia hne na po hian chuti ani chuan I thlara vin I taksa a chua san huna zalen taka khi ta chung lama pathian le I fapa omna lama I chho theina turin in buat sai mai jok ta che ti tak zetin ka hrila che sual le rin hlel na in a uai be tlat tharau chu he khovel thunun na ba ka achuang kai theilo reng renga khovel ne na in phuar zom tlat tharau te an kal theilo nan dai dan na om tlatalom hei hi ero chu ka ria thole ta akhan thinlunga thiang him te chu an enga thole pathian an la hmudon sia ati kha ti chuan heri irin lo na le rin hlel na ten om takhida bola tuna ifapa I hlowa wang hian trapma la a hmel nge ila hmu le hun chu a om ngei don ani I khen be akhan a thi dona a soi I riat ve nge paradisa po khan ani mai thesin ati a chutia a soi zo chuan min kal santa a vo in thleng hian khati la ya a o ka zai dam le amit tui parol thingkiau mai te kha ka ngai tu an a le ka mithla a hian la cha maring mai khati lai khan ke la chu karel run na lutuk awang khan ka bing muk mupa ka ngai tu an te achomol thlata ka thil ria zong zong te kha mu mang ang mai ni in ka ria a engma pu kha ka ngai tu hlei theilo ani ber maya ka thil ria chian chhun ero chu ka fapa du em mai chu thi in azal reng maya karil rute aruak fekin akho har em ani ti kha ani maya ti chuan chu thi na in chu ka tuar zo tangang lova ka thova ka fapa chu kalsanin in sang lam chu ka pan ka tuma ma se varanda po ka kalpel ma chuan ka fapa kianga pindan kho har thla taka om tele chu omle te chu ka chak le ngal loi sia ma se ka kal chhuak ta thova kan tual zual zau tak ka thlen chuan ka fapa in hlim taka cho alo pek thin chong zong te chu an lo tla sep sepa hung kong khar bula si pai then khat lo in fiam lai zinga pakhat chuan cpia idna ilo thok thalo hle mai galili pa thi anga ikal san kha alo thi o zong lova thlana tangin na rel rubo de yania alo ti pa chuan a thum vor lung chu a han thea choro paplilias I chunga bok thum vor chu atlale ta ani hi min lo ti le ngala ma se ngoi rengin ka kalpel zela hetiang hian ka mai ma ami alo ti to boka ala hre nge yang kan workshop kong kabula quinta san min lo muaka ni chin loka lisinia sa alo kala heng thil thleng chanchin po hi alo ria a ifapa I vui theinan cholpo a pek chakha na po atam lem lova kalau en kol vek mayang alo ti a ama a chuan a thil soi po hre thiam om lo takin ka ding ringot maya ka sam hi a en vung ti chu ka ria a ka koki a akut ron ngat chungin thian pa ka thinlung zong in kalai na che asin dam takin o atia kan workshop a chuan min lu santa a nidanga ati dan ang lo takin salho na thok ta chu awa vin do thata ani hi chungil nei tak le mi thom zoi takani thin veinen keipo chuan dam takin ti in kan in lam ka pansan vele ta a kan ina chuan rafa sale prabha saten min lo nga ka nizan san khua akhen be pa thlan venga an tlei war wangin meng kham chaw mel takhi an pu a ma se harma sa chen chin ria tan du awangin kha mi zana thil thleng mak tak mai chan chin an report zo vele kan in an ron pan ngal alo ni a susani po alo kir thleng ve chi a mi thi omna pindana chuan min hroi lut hluma no pang chu an ron thla ani a prabha sa chuan alu khum phokin mitui ta zo in no pang o ma chuan kunin a zungenga harmas dam takin o mana beng tu che khan tu na mitui nen ka ron thla che ani hi ati a rafa sa chuan engma soi lo na a atuarna chu prabha sa aina ne pi khau lo ti po ka ria a ka fapa hi ama fapa ni hial om hian a hmangai thina chutiang oi renga atuar na phena chuan de borin fapa a hrin sak ve lo chu atuar em ani ti po ka hriat thiam sak boka harma sarwang engma hre to lo chu rei taka en ngoi nu chuan anu su sani chu a han en le a oka a asoi chwa thei hau lo alungai na chu amit tuita zoi chuan asoi ta zoka susani chuan ho te u helama hian ati a rafa sanen pindan ponzo ka chuan min hruaya kan va thu ha cholta a rafa sa chuan khonge prabha sakha ati zo chi a prabha sa po chu kongka atang chuan alo lut phei ve ngala
kan kiang a chuan a ron thu ve ta ngala inge mo chen chu kan thungoi thap maya ta chuan rafa sa chuan thu dik tak min han hril te si pia isha dan dik tak irin hlel na tel mi alovin nazaret isu kha cross atanga ilak thlak khan athi chiang nge yamo a han ti a ke chuan rafas mi thi mel hi ka mu hnem to zia chu ishia a hria sual le ngai halpal nein min ringem ni lisinia san film khur tura min shil ngat phei kha chuan uluk takin ka thli thlai lawang em ni girona po khan rin hlel na a hau lo nan a saruak na ka khan fein thuk takin a chhuna ni lom ni kha nang ngei po khan a hliam atang khan thisen le tu yelo luang chuak kha i mu ani lom ni enga tinge chu zo na a thlak tak chu mi zo a kati a rafa sa chuan a engdang ani love cpia a thi ti kan thre chiang nge yalom ma se makti em kan ne yalom ni zan khan thil makti em mai kan mu a kan hria a khatiang khatun ma in tu ma nan la mungai lo ngai thangun ro o cpia inu pui su sani po shrilang che prabha sanen kaya fa in atangin kan lo chuak chi a ani chuan thana lo ro taksi awang khan ti the dar tur nazarin pa chu azir tir ten arwang an lo ro bodai ni angin alo soi tan vela ma se tu man rong chu an khoi me si lova keini a thlan veng tu tela chin khat po ching lovin kan tlai war ani si a chu ti ni su se cpia isha sar angin tu na heta hian kanom top nang ma se mo kha mi thi thana zal nge kha alo thole dai si a angai na reng ka hre thiam lo ani ma se ka ngai to riau mai kha pa kalvaria kan tha kha kan rin ang aya paro pui fe zong ani ngei mai ati a ke chuan rafals longai thate ma kan zin wa vel na hian nang le ke hian temple ro pui tak tak apollo ate dionysus ate hercules ate mitra te adonis te osiris te le adang tam tak te ho temple te kan muchina chuba ka roman ho te greek te le ai kupta ho pathian te po kha mi papol lova mei chashin ni in an ring veka thi a tho le te po in an soihlom boka heng hi nazarin pa ang hi an ni mai loem ni ani le rafas heng sa khwa an soi sang sang te a hian thu tak mu chua ani em kati a rafas chuan lungai mel to hian mi han ena a cpia ithil hria thiam lo na hi antonia rip thim ang maya thimani a irin lo na awang hian thu tak lalram chu i hlathle mai kaloti che kha min ngai da mang che khang pathian te i han soihlom te ka chu thon thu mai le pui thu na a thlak mai mai an ni a dot phua chop plek te po an ni ta ve ang ma se he me sia hi ashing shanin kan mu ani lom ni kan chung ko ni hi chuan karin chung khul nge ya thu sui mak tak tak te kan hria in mi chunga athil ti mak tak tak te po kan mu ani lom ni khang pathian i han soi te ho khan he i swa thu soi ro pui le mak tak mai ke hi kong le thu tak le nun na kani ke ma akal lo chu tu ma pa ne na an kal thei lawang ati ang te hi soyan om lova thilan han zo sik deuh te hian ke pa a ka oma pa po ke ma a oma ke le ka pa chu pakhat kan ni ti te in achang thlat mai ani kha ke ka ngai dan chuan thu tak chu kalvaria khan khen be ani a chu thu tak vek chu thi na thim ne in ni thum ni a thole ta ani maya chu mi chu mesia thina cross dar ka rukte me khen be mu kha ani a imit nge ini mu a i beng nge in a ori te po ishiat kha chu ba ka prabha sanen hian wana thil mak tak tak te kan mu a lei noya te po thil mak kan boka kan patni hian thana san hedrin ho chin chian na asil ngei po kan mu a kan mit nge hian than chu alo in honga alo ruak tangei po kan mu alom ilaring hel cheu ani po in prabha sanun lo danglam te em le keima a ngei po danglam na i mu atang tal te hi chuan i ring mai theilom ni baka heng i mangai berber in pui fanau te a i mu a tal te hian i ring ve mai lom ni keini rommi te hian kan pathian te hna chichama thil lan na atan oin te hriat te alo thlonin kan leibu thin ani lo mo kan tong trai na te hi alo thlon ve kan ni asin chung ang lo tak chuan he me sia thil ti tha te hi kan mangai bera te hian alwang chuak chiang hle ani lom ni thing tha chu ara chu a that angin kan re thin ani fo hi ati a keila chu engma po soi lovin ngoi rangin kalu ko kun ngut maya susani chuan ani le thole na thu hi engtiang che in nge alo thlen
khongai takin min han hrilte ti inan zota chu vele rafa sa chuan prabha salam chu a hoya nangin han hrilte kanom dun lai takin ani kha a han tia prabha sa chuan ngoite ke chu thil soi hi ka thiam thin lo ema nang ang ka nilowa kan mu ang khan han soila thu se tu kaloni tap mayange ati a ti chuan rafa sa chuan oin chu a han lem le te a ti hian a soita a disinia san sipai engemaw zat hruaya josepha huana thlan chu veng turin thumin pe a ke chuan hei prabha sate grigoria sate maili sate kwaltera sate le sipaidang engemaw zat hruain thlan lam chu kan panta a prabha sanen chuan thlan chu kan pan ngala kan han en chuan a thlan kongka te chu lunglian puin khara lo ni a sanhedrin ho chin chia na nemin chin chia lo ni a chulung chu mihring tung chhawakal tu pa ma ina han nam son mai chi hi ani lo ti a chiang khop maya prabha sa chuan ni e kanwa ven pa kha khovel mihring tung chhawakal satlia mai hi chu ani lo chiang khop mai chung aya ro pui chu ani ngei mai ro rel na pindana bana phuar be ani a vuak ani po a phuei lo mai kha kalung oi fak lova khongai na dil roi khopa han votur khan kan in ro savela ma semi a han en chia kha chuan ka tha te azoi thum zo vek maya vok na shui shwal ka ken po chu leya ka thlo ta nok maya amit nge ya mi han en phei kha chuan mi a chhun theini in ka hria kanun na tha shui chakna zong zong kha a chat fek ani ber mai ma semi ero a husit lo ti ka hria a khongai na in a khat zo ka a tong ri lo na a hmui chu a phuna amit chuan chunglama en boxi a tong trai ni in ka hria chu ti lai tak chuan ani mihring aya ro pui ani ti ka hria ta a hnung zang a vuak na vual te chu pathian hnung zang a vua ani ti ka hriat ni alo ti a alu a bunghuta keini po chu engemaw chin chu kan ngoi thak maya ta chuan tiro rafas anni ho hi thilom dan zong zong kha hril vek ro a han ti le a o chu ka hriat thin prabha sa opo kha a anglova rafa sa chuan ti chuan prabha sanen chuan kan pol te omna lam chu kan pana ma se anni ho mi thi thlan ven chu ti lek lo chi ni a hria a ang bor bor thom te chau hria tur omna a ompo chu nuam kan ti te chiam lova chian then khat te la in khopui mei che eng engemaw tenen zu an lo in khom vel box si a ti chuan kan thova huan pan na konga chuan kan kal dun ta daya chu zana chuan amak dan po ka soi thiam lo zo kani cpia khami zan khan thlan omna huana khan hun danga ka hriat ngai reng reng lo thil om tlatani zan kha athiang in a re vong vonga ara si te chu an pe chuai maya oleander pangpar kung zinga te khan thlifim kongbo te khan zoite te aphun ser serin tu ma hriat lo thil an ron soi ni hiang ka hria a pangpar te khan zan bo ruak thiang tak kha an ron tirim tui thlum wang wang maya thala chuan engkim mai kha a chhun eng phut mai boka keini pahnih la chu bo ruak engemaw thlamuan om tak chuan min mana nidanga kan ti ngai ho lo khun fashanin he mi thil thu hi kan soi du na khovar nei tep to a chuan thian dangte omna lama kan kir pheile ta a anni ho chu mut chuak to chung chuan an lo lameng hloma sikamor thingkung hrula chuan palbang nge nga dingin zoite te hian an lo ti mar mara thlana chuan kan vakal le a pen som vel le ka hla ani a thlaenga chuan thlan chu avar pho maya a charna sil po tu manan la khoidang lam lova angai ngai in la oma chulaya omreng po chu chul kan tilova kan vei vak ta zela khofing cha don trep ani to a engkim maya thima makpui puya alan lai chuan leilam thil ni lo eng no ria hian thil siam nung tin reng thang thei chi ho chu aron khui vek hian alanga ser thlum par zinga te chuan phunruk ser ser ni om tak hian an ri ser ser boka chu mi chhun zom chuan khovar eng alo langin ni thar lo thleng tur khwa chu aron wa tanta ani thok le khata prabha sa chuan ente anti phut maya thlan lam chu akoka sipia amak zia mai chumo kha thlan ngei mai vela khan chhum leivak ang tleset mai hi alo zam chek maya silver anga tle ti don chuan ni chi a si lo a chung rila eng sin deuh phut hi hian a chhuna ang bera ni chuak tirin a tiau chhum aron chhun sen hi ni mai o mani ma se chu tiang em ani chuak eng moi chu a om ngai si lo chu tia kan thlireng lai chuan chu chhum leivak zing moi tak chu alo che in par thi hrui ang mai hian thlan chu a zem kwal vel ta a thlan po chu a hlia ta veka
a eng sen phut mai chu alo eng zol zela thing na le pangpar te chu rose par sen moi takang yan an sen no phe thloma chu eng chuan mit te ativain ati phe de uriai boxi a chu mi eng pheche ka chuan mi hring ruang am ang moi em mai he lei mi hring ruang am ang mi si lo hi an che velin ka hmu a che son vel ma se leipo chu an rap si lova lei mi hring te hian an mel eng moi ang nei pakhat ma num lo eng chu a eng na satial tial na a chung che vel te chu ka hmu chiang thei chuang hau si lova ti chuan ka ngai to na po awa kwal thui lu tuk ani te ka hlawa ka han en son kwal vela kabula praba sa umte Gregoria sale sikumor thing nge nga ding midang ho te po ming phok se ta thlan lam an lo thlir lom te ka hmu boka thing buka an na le an par ku mum te pangpar mu thlung ngai te po ka hmu boka chu eng mak tak chuan alo chhun eng phet loma chu ti lai tak chuanin martel thingkunga savafu chu alo hara rimoi tak mai hian a han ram zuya zudai rama sawa zong zong te po in an zom ta ni mai hian a hriata a rimoi chu sawa ram emo mihring zai le rimoi siam ang chi rimoi moi ber mai ani in ka hria a chu rimoi ro pui tak mai ka benga alo rik lai chuan deborain pathian le khabuthu a soirik thin jinglam arsi ten zayan vorin pathian fapa te chu hlim takin an awa ti te ka hri chhuak rum rum maya sipia chu chu kan thil hriat chu ani arsi te chu an zai nge ya pathian fapa te hlim takin an awasin tunma in antioka mitam tak zairi te ka hri to a roma le athen sa te po mi pui tam tak thom te ka hri thina ma se chung te chu he mizana arsi te zai laka chuan phunruk se se ang chawani nep takani chutia pathian fapa ten hlim taka zai an hanram thup thup mai chu leilung zong zong a hian wana tanga lom na ro chuak thom chu hriat hial om ani sin chu kalvari tlang a thom ro pui tak chu kho pui lama tangin a thang khoka lataka tlang a tang ter in a thang khoka leile van chu in zoma pum khat ni maya kan hriat thlengin an in khoka a ro pui te asin chu pa ka chu hlamoi em mai in van te aron fan roi lai chuan eng ro pui tak mai ni sang khatina aron chhun en ni om hial mai hi thlan kong khar na lung atang chuan alo eng ta phut maya chu eng min en khala wang chuan bok khupin kan tlu thlor maya kan mit te po chu mit del ang mai in khuwa po kan hu theilowa ta chuan thok le khata thom ro pui tak chu are ta duk maya eng ro pui tak mai po kha achuai ta a eng sendang no riai chau anu chia ta ani kholovar enga chuan van lama arasi te po chu an chuai ta ria yani o chu khovar eng ro pui zia tak chu o he leilung hian hetiang reng khovar ala mungai lo tlang atanga ni chuak lo lang chuan tlang lang thei zong zong chu aron chhun enga thingkung zong zong thingbuk te chi te le pangpar zong zong te chu rong sen duk le rang ka chak rong in pol moi tak mai ang hian an langa borok po chuan hlimna lungai na zong zong le rum na zong zong te ti bo vek khopa aron ti bo vek khop aron thlena sipia kha eng kan hmu khovel ron chhun eng tu kha mihring mi ta en chi rol ani lova ni emo thlale arsi te emo eng la ani hek lova he reilam thil eng hi ani lo shimani a pathian ro puina eng ni in karing ta ber mai chu ro puina eng chuan ke ni rom si pai te po chu middel ang maya om khopin min chhun hlomasin sipia ni hi mitlong in i mu theilo ti i sui kha ka hre to a ke ni po chu bok khupin kan tlu der maya min en khal tu eng laka chuan kan mit te kan hu phiala tin hei hi ka hril du che ani chu ti lai taka eng ro pui takara chuan mihring mitala hmu ngai lo Nazareth Isua pathian fapa ngei chu thlana tang chuan alo chuak tamai sin ati a rafa sa chu athu soilai chu atopa ngoi ringin hriat ngai lo thil engemaw tak hmu ang mai hian amazon chu a en tareng maya ke chuan ma se rafas i thu soya khan hla phua thiam ang mai ini a tongwai mai mi la ini si lova he lungchin chang hi min han hrilte mi chak tak tu emo in ama in alo nam kiang ani mai theya sin kati a rafasan min chan ma chuan praba sa chu alo ding thuta tim mi alafin aro enroll fata lung chu hlam se ta hla a asinom son tu mi hring ma in chu tianga da son chi ani lo a ti le
khalung ina khar nan pa kha mishing ani lo reng ale Jerusalem hung na bang te hi thlan kong khara khan in tiang vum thurin kalvarit lang alung khokrok lian pui pui te po khan siltlat te po khan siltlat ma se kha khen be pa khan thlan kha aton dar zo thowang thlan in thi theilo pathian a hubet zavin iring reng reng em ni aron ti a keini chuan chu rom sipai ama a athil chin chang shelo tak maya alo ni so tu chu makkati a tong tur po shelovin kan en ringot maya ama kan en ring ti a hria chuan alu akun ta a khatiang khan min en te su tun mani thumlek maya khan praetoria ma khan kamit nge ya mi aron en khan kha milai nge khan thil engkim kalo she to ani aron ti a hetia prabasan rondang lam tak na ngei mai po hian thlan loin hong ang bok chuan maknan anei ve reng reng ani kei chuan soizel te rafas engtin zel nge ni ta kan ti a ani chuan heti hi ani a prabasa chuka ena ka hlodewa wangin abana ka wawana local ro ka ti a kan pani chau chuan thlana kan vakala midang chu ni chua an ven huna top vele an hovat sia thlan chu alo ruakin re ruai mai sia tu emo zala lo ni to na hnu ma reng a om si lova a kong ka zona chuan kan vakal le a leilam te chu ngun takin kan han en vela mi an lu le lu lo te kan en chianga ma se kan thinlunga chuan thlan chu chunglama tanga honani ti kan hre chiang si a ani le enge in mu kati a mitam tak sandal hniak kan mu a chula chu tudang hniak nilovin veng tu ho hniak hlir ani a ishiat angin sipia kan sandal bun hi anoi thir hling akilani veka anhiak nu hi tu haichi po ani lova heng hniak te hi thlan le sikamor thing in kara hlir ani le ngal thil dang engma soitur a omlo mo a sandal hniak dang reng reng a omlo ma se thil pakhat han soitur chu a oma enge ni le kelong hniak chu kan hmu a kan suita a mun hnong lei hnong a thlen thlengin kan sui theia sipia enge ni a irin angai na ka shelo top mai he ke hniak pahnih te hi chiang takle tharlam takan ni a kan han en chian chuan enge mo hnu ma thir khen na akil hliam hnu ma ni om tak te an ni a kan chui zela tum thingtlar pheizel jordan le galilee lampan pheizel thleng kan chuya kan mu thei talova kan lo ki le na chuan hniak kan hmu na konga bok khan kan kir le a mi an khen be a hniak nge thir khen na hnu ma po lang ngei ani ti kan hmu chian chuan hlavin kan ding khur tarenga ti chuan man mo takin lisinia sahnen lama kan tlan tawang wanga kan thil mu chan chin chu kan hrilfai ta veka ani chuan pilata hnena min hruaya kan thil mu le hriat te chu kan hrilta a kan hrilh lai chuan engma a soilo ma se amit menga chuan a hlau hle ti a hmu thei ani tuna chuan a zo vek to alom ti chi a soi hnu chuan min kalsan tuma a han herpa chuan kayafa ina kal ula heng thu hi va hril ru atili a ma se kan mel chu mi aron en mi alo a o te po chu a khawina mak ang reng khop maya cpo pilata hian he i suwa hi a hlauni in ka ringtlat lisinia sa chuan kaya fa ina chuan min hruaya thil kan hriat te chu kan hril veka ani po chuan alongai thlak lai chuan mui mai dang lam na nei me alovin a en ding ngur maya a muya ero chuan nui leklek mel hi a puchawa a melan dan hrim hrim chu thingkhoro to ang maya nun na nei lo mel hi a pu ni ta chuan mi han nu phuson vela no pangchia engemo suang to a hlau mai mai te angin min pu a zan ven hun laya mu hila mu mang engemo te mu a chung thu chu a hne na hrila te min pu vela ma se kan thukena kan nge zia le kan ril ru kan so son lo zia te a hmu chuan lisinia sa chu a ko sanga keini lam chu min ron mit si reng chung chuan ava bek bora aku zaizil nen me watangin engemo a hril vela lisinia sa chuan engma soilo vinamita nge chuan a en ngal maya kaya fa angoi tak nu chuan o hniam deuh hian a soiri ero chu kan hriat vek thei si hian chu tianga thudik zepa summu na na mang turin Israel mi kani emni kei chu sipai kani a rom sipai ngat le ngala sin kani irang kachak tangka le itong bol hlo tak chu irwalin boral vero se nang pui thiam kam thumpa atitanek maya reilo te chung phei chu tha du hial om mel pu hian a en reng maya ma se chu tianga che em lo chuan ale hoi maka akal santa a keini po chuan kan zui ve ta a
ko thler kan va thlen chuan kan lama lo hoya ngai thlate u nangni pahni khan mi tu po inin hne na kan lo mu hila emo azir tir ten ruang an rubo emo chotiang lam hoya athu soi tura an ron ti cheu chuan akasara ben sak sok ula ani mai tin hetiang thuten om soi tura kaya farang ka chakte in lo don sak ani phei chuan in thinge nge yang ma se chu tiang thil chu in ti hau lawang ti chu ka she thove ati a khovar ma zong chu ha chol to turin min mang tha a kan ron kalsana helama kan lo kalta ani anti a